ole tuntuma chuan Paul som pani chemistry zirlai ami p block element then khatami oxygen family b kha kan han thur cholenga ti chuan oxygen hi kan zo hun kan zo a ni chuan halogen family an en lenga chu tiam bokin noble te po kha kan en le don ani an mani hi in ang nek nok in nai tak an nia angai ang de uro han ti chon de thloi thloi te ani wangin angai ang han soi nia lan te po ol do na chu ti rol chuan an poimu a han tlan san pot thei ani chia bok si lo nen amar chu arang theyang bera han zuan zung zung ero chu kan tumanga point pakhat le thil pakhat aumna soinon soifianon han thlir kul zau kha kan ti man don lova atlang pui anga han thrilfian ang chi kha kan ti thei don chau ani tunruma po hian ole tuna kan zir tur hi oxygen family ania periodic table ami tho kha oxygen family chu group 16 ni in chunga chuan sulfur te selenium te tellurium te polonium te anomani ti chuan amami ang bok khan an family hian mingsan an nei ve a chung chu chalcogens an ti maya an mani group zinga among bera polonium kha radioactive ani nge ni ti chuan hun danga kan soi to ang bokin general electronic configuration an neya chu ns2 np4 ani a ti chuan oxygen a po atop chu 2s2 2p4 chu tiang zelin sulfur te selenium te tellurium te polonium te po kha ns2 np4 ti khan khung in ada theini ti chuan an general property po kha chumdanga kan lo hriat to le ngai thak to ang khan tiang hen ga han ti le thok thok nga ama ang khan chon kan hrilfia big kamal takin kan zui to don lovani ti chuan a shell kha apun po le atomic and ionic radii chu kan chuk thak khan achunga tanga a hnoilam kan chuk thak khan oxygen atanga sulfur selenium tellurium polonium kan chuk thak khan a ar thla alien tual ani ti chuan ionization te enthalpy po kha chutiang bokin achunga kan han soyang khan a size alien thak tual chuan a hniam non ge sang don ti khangai to na in lo ngai to thiamin ka ringa ti chuan ionization enthalpy po kha a size alien thak awangin a decrease down the group don ta ni ti chuan electronegativity ve thung atir lama kan soyang bok khan achung ber oxygen hi chu electronegative fanga adot le chu electronegativity atlan hi manga i chu thlak zela to bithen electropositive deu hial don ani chuti chuan achunga tanga hnoi zonga kan chuk thlak khan oxygen family a khan electronegativity atlan hiam zela electropositivity alo sang zok ani tu chuan melting point le boiling point po a increase thazel don ani engwange kan ti chuan kan a them van der Waals forces kan ti khani van der Waals forces a kha chuan a size alen po le interaction na sa chu chuan molecule kha a pot khom chak ani chu ti chuan a chunga tanga noi zong kan chuk thak chuan a size alien thatual la kha van der Waals forces kha alo tam tula chu wang chuan a melting point boiling point kha sang ani chuan a dot le na chuan anomalous behaviour atira kan soi to ang deuh khan nitrogen point anomalous behaviour ania small size does not have d orbital it has high electronegativity kan ti bok kha aman thei le ani kan ti kha ti chuan kha oxygen big group dang te aya adang lam na chikhat chu ani ti chuan chikhat le chu hei asira alema kanon da ang hian ozone ani oxygen big hian in isotope engeni pakhat oxygen hian ozone asiam theya chu ama danglam na big ani le atin
abak le a chuan hei hi chu poimo thei takin karon fun khom tel mai chaw ani a atet awangin oxygen hian double bond asiam the ni ama group dang abik midang te kha chuan he oxygen ang hian double bond ang hi emo multiple bond antiboka chutiang chuan siam ve theilo ani single bond in siamin molecule angin an oma ti chuan solid angin an ombok ani chuti role chun oxygen chi hi gas ani thung ta ni chuan oxygen hian a negative electronegative awang hian hydrogen bonding aom thea chu awang chuan H2O kan ti water hi liquid alo ni ta ni room temperature a chutiang che in atnuai chi a element pakhat sulfur ero hi chu ama ang developing gas ani thung ta ni H2S hi gas ani a engwang ye H2O hi water hi liquid ani na chan ti in zone te po om thin ni a chan chu oxygen bonding hydrogen bonding om the wangin H2O hi chu a stable liquid ani ti chuan adot le kan kal lenga reactivity towards hydrogen kan ti le don ani ta chuan heng element zong hian hydride an siama chu hydride H2E ti in common takin kan handa a E aya hian S mo SE mo TE mo PO mo ani theini helai kan lo da mai le bok pakhat chu O oxygen me kha an ta ni H2O chu kan thra thanga chuan E aya hian O kan da chuan H2O khani maya chu tiang bokin E aya hian S kan da chuan H2S gas hydrogen sulfide gas chu tiang zelin SETEPO te pokha alo ni ta ni te chuan thermal stability anti a satna lumna antia khlaya stable dan kha kan bu dan tur chu helai hian water hi most stable alo nianga ti chuan adot le na chuan ti hian a chuk thladon ta ni a chan chu hydrogen le khlaya element te bond length kha a stability kha a increase don ta a bond length a increase don awangin kha dissociation enthalpy kha a decrease don ta ni a stability kha decrease don ta ni ti chuan thermal stability chu H2O H2S H2SC H2TE H2PO angkha kanlo nei ta ni ti chuan dang point a kan zuang le dayanga thil hi aneu atama wangin thil pakhata kan bureng thei tlat lo ani fia zo ka hanril fia tur po in huna kal duai zel maya ti chuan dot le na chuan acidic nature kan en le don ni ti chuan in acidic nature a chuan ahma kan soi to ang khan due to the decreasing bond dissociation enthalpy acidic character of group 16 elements increases down the group alo di ta ni bond dissociation enthalpy kan ti chu hydrogen le oxygen te in bond na kha le chutiam bokin H2 le S in bond na chungchang kha a size alen thak tul chuan a sei tulanga a sei tul chuan a energy kha a decrease thatul doni bond dissociation enthalpy kha chutianga bond dissociation enthalpy atlak niam tul chuan kha hydrogen kha cleavage kha asang tul don ni chu wang chuan acidic character po kha hydrogen a pek chu theina hydrogen ion a pek chu theina kha increase don ni chu wang chuan acidity po kha he dina chung lama tang khan asang thatual don tina lon ta ni ti chuan dot le na chun halogen family group 17 kha kan lo en lenga group 17 chu hey kan huang hian fluorine bromine iodine te an ni a ahma train kan han zirang bok khan kan en lenga ti chuan in hey electronic configuration generally kan han zia thei chu ns2 np5 ti ani a ahma khan na zia dan te kan han soya kan han tar langa chu ni a kha ni a tin kan soya
kha nang man ina ilo in chin don ni chu General Electronic Configuration Index 2NP5 kan ti a heng halogen big fluorine chlorine bromine te tan hian ilo ziak ve anga ilo in fe don nia ti chuan ama kan zir trend atomic and ionic radii chungchang kan en lenga tlang puin atomic radii an mani a size atom size poni thenga kan en chuan heng ho hi periodic table a chuan ate berpol an lo ni ate ber te zinga mi ani omzia chu boron te carbon te nitrogen te oxygen te hi le fluorine theng kan he tatanga 5 6 7 8 ikal phei hian ate phei tol tol chu tiang bokin helai 13 14 15 16 17 ikal het ate phei tol tol omzia chu hemi te group 17 hi an te zelani ti kha asoitum chu ani tani ti chuan atomic and ionic radii increase down the group due to the addition of new shell atitani atomic and ionic radii increases down the group due to addition of new shell at each step omzia chu achunga kan soi fiat to ang khan fluorine atanga anoi thla zonga I chuk thlak chuan fluorine chlorine bromine iodine I chuk thlak chuan a shell kha principal shell kha a increase ta a ombela chu wang chut a lian thatual tual a ar thatual tual zel ani ti chuan kha kan du tok lenga ionization enthalpy due to their small size halogens have little tendency to lose electron thus they have very high ionization enthalpy ionization enthalpy decreases down the group due to increase in atomic size atile tani ti chuan an mani halogen big rau hi chu group dang te ngai to chuan atitani oxygen te nitrogen te carbon te heng ho group te ngai to chu ate fal big ka te fala chuan electron pai chua the chua lak chua kha a har kan ti kha chu tianga har chuan ionization enthalpy kha alo sang don ti na alo ni tani energy mamo kha a ngai sang don adu sang don amamo sang don ti na ani chu an mani group hi group dang te ne na khai khin chuan ti na ani a ti chuan an ma di big group a ngau chuan fluorine chlorine te I chuk thlak chuan I chuk thlak khan alien tuala alien tual chuan electron pai chua kha all ve tual thung chu ti chuan fluorine tanga I chuk thlak chuan ionization enthalpy chu aniam tha tual alo ni le ta ani ti chuan abak ne po hi oma hi chu kan soi enga khana chhir zun zom mina a mu thenga abak dang poimo hi ala le ta a ti chuan hey fluorine has less bond dissociation energy than chlorine atitani zona ingi omzia ama kan soi to le kan thil fe to khan van der Waals forces awangin atom size lian zok zel chu emo molecule size alien zok po le kha molecule ta in hip theina kha asanga chu wang zot angeta a stable zok ani ti te kan soya chuti rual karin hei fluorine hi a size te si atet si chuan inga tinge chlorine a hian a bond dissociation energy hi atet zok si omje chu fluorine zok kha bond dissociation sang zok turangai niam zok turangai aloni rualin asang zok ani ti kha zona lar tak ron chok thina ni a chan chu a chana chuan fluorine hi a size ate si ama electron om te kha lone pair om te kha an in pai ton ani an in suton ani chu chuanin kha fluorine le fluorine te in bel bom in thuizom kha
at ti nge lo na chin po ne chuan a bond dissociation energy a kha alo niam ta ni chlorine ai khan chlorine chu a size a lian zawk ka lian zawk in hip ton na le in bilbom na chu sang zawk tura ngai ani amai ro chu chuti rual chuan he fluorine a ero chuan nge ni electron repulsion na wang khan nge ni an in pai ta tina alo ni ti chuan reactivity towards hydrogen ti kan zir lenga heng halogen zongsong te hianin hydrogen ne na in belbom theya chuan in belboma an siam chu hx tin kan da theya hxi a chuan hf te hcl te hbr te hi te alo ni thei ni ti chuan kha hydrogen ne na an react thei dan le anin to thei dan a kha asan reactivity kha I chuk thlak khan decrease bok ani aniam ani chuan acidic strength kan en lenga chuti chuan X size kan ti fluorine bromine kha achung atanga kan kal khan a hnuai zawng kan chuk thlak khan alin len hlei thla tual athang tual ani ti kan ria a chuti ni chuan hydrogen to X bond hi HF lo ni ta se chu atoi do na chuti rual chuan HI lo ni ta se chu a sei don ta ni chuti chuan carbon strength ka a decrease thabuk don ta ani chuti chuan chutianga a bond strength a decrease chuan kha H plus anga a chu kha a ol sam tul dona a ol sam tul chuan acid kha alo chak don ani acidity strength kha chuti chuan HF chu weakest acid anianga HI chu strongest acid chuti chuan khami zul zu enghan stability po kha kan soi thei boka tu na hril fia nang deuh bok khan ti chuan HI hi cliff moss omzia chu enge ni least stable don ani kha HI bon kha a chak lo bera a stable lo bera chuti rol chuan a te ber HF chu a chak bera a in bon het bera a stable ber bok tina ani chuan an mani stream reactivity kha kan han soileng halogen te kha an reactive em chuti rol chuan an reactivity kha I chuk thla kha niam tul ani anomalous behaviour po ama kan soi to ong khan ama mi tiang zeu zui khan ti hian arin theya ain ang thei thowa athua kha chuan a dotlena chuan boiling point kan ti le ta due to increase in size of halogen if we move down the van der Waals force increases down the group pantita kan chuk thlak chuan kha enge ni boiling point po kha sang le tul thei bok ani ti chuan reactivity towards metal ta metal ne na an react khan hey mx ain siam thei ta a mx chu enge metal in plus halogen tina halun ta ni ti chuan halogen te kha halogen dang bok te ne khan anin belbom thei anin bel thei anin react thei bok ani chutianga halogen le halogen chi hrang si anin belboma anin chofin na chu inter halogen kan ta ani chu chuan en tirna chuan hei helai kan ji ang hian x a chuan halogen chi khat x das a chuan enge ni halogen dang kan da thei ta ni ti chuan he lai en hi chu 1 or 2 or 3 te po ani thei bok ti na ani le ta ni kha tlang pui kan en le thok ani a chuan adot le na chuan noble gas group 18 kan en le nga he to ber to na mi khani he chu to ber he 18 na mi helium neon argon krypton xenon ti ho kha ani ta a ti chuan ma mi kan soyang bok khan an electronic configuration zu ns2 np6 ani a kha po khanang man I lo ti chin vel don ani in lama chuan a dot lena chuan an thret tur chu hemite group reng mai unreactive lo an inert ma ti chuan heng ho hi achang chuan inert element inert group te po an ti ni chu wang tak chuan hei han soi bel lokila thil dang nen react thei lo wangin enge ni heng light tube light kan ti te light chi hrang
chunga hian boruak atan an thun thin ni unreactive lo awang khan ti kan soitel ti chuan atomic radii po kha ma kan soyang khan a chung lama tanga anhuai zong ai chu khlak chuan alien ar thale tual bok ani ama miang bok khan chuti rualin they have high ionization enthalpy because of completely filled kan ti ta ni an mani ngau kha kan lo en le chuan hey a complete field ani 10 18 13 6 36 54 ti kha an electronic configuration ka stable ani to ni electron don emo pai chu emo an har sat to a ti chuan an ionization enthalpy kha electron pai chu atur chuan energy sang tak na men lo angai awangin an ionization enthalpy kha asang em ani chuan an mani group a ro chuan i chu khlak chuan kha ionization enthalpy kha chu a decrease thung atla niam tul thung ani ti chuan melting and boiling point due to the weak dispersion forces they have low melting and boiling point antani an mani ya khan an interaction an in po khom in zom khom kha achak lo wangin an melting point le boiling point kha aniam ta ani ti chuan hei xenon-fluoride compound he structure zia te le eng mo khan ron chok thina ma hei hi in lo enanga zia te po in lo zir anga hengte apoi mo a ti kha aniak ti chuan a kan zir to zong tu na periodic table p block b akha heti hian periodic table a tho hian karon khai khom deuh don ani achung berami feina ko asen hi kan en chuan atomic size khani atlang puye soina ani a veilam atanga hydrogen atanga ikal thung chuan emo lithium beryllium boron carbon nitrogen oxygen fluorine i phei chuan dinglam zong kal a size a decrease ani he ti lam zong fluorine atanga le zong a dinglam atanga veilam i phei ro chuan a increase ani chu wang tak chun achung bera feina ko veil dinglam atanga veilam hoi zong a kal chuan a size a increase ana ti chuan electronegativity ve thung ero chu veilam atanga ikal chuan he electronegativity increases antani chumi omje chu helam ho chu electropositive ania hey I ero chun beryllium ho hi chu an electropositive lo shet ti chuan ikal pheile chun helam ho chu electropositive kha atlaniam zela tlaniama top electropositive top khok khovel a element zinga electronegative ber aloni tani electronegative na sa em ani rualin hei chu electropositive na sa em aloni tani chuti chuan electronegativity chu veilama tangai kal chuan dinglama periodic pum puya hian a increase thung ani ti chuan ionization enthalpy po kha kan soi ang khan atomic size ate po le helam chu ate ma ionization enthalpy asang ani chuan a increase bok ani ti chuan khang atomic size te electronegativity te ionization enthalpy zong te kha thil in ang niloma se in an theina in zom theina le an mani a het in lai chin na engamo riau len zong awanga energy thil te kha in kung kai na an nei vekani kha kan man thiam chuan a oldona ti chuan kha chu dinglam le veilam zonga kan kal a thilom dan ani a ti chuan helai bi ka chuan chuk chho zonga kan kal chuan hei kan huanga atomic size chu i chuk thlak chuan a lian thla tual zel kan ti kha ani a ti chuan electronegativity po i chuk thlak a len tol chuan electropositive tul don ani a chho zong ero chuan electronegativity ka apung tul dhung ani ionization enthalpy po aniam ber hi chu aniam ber anga anoi ber mi francium hi chu ionization enthalpy aniam ber anga hero chu sang ber do ni ti chuan apum purum khan heti hian han thlir thuaka han ngai to na po asiam the ti chuan periodic table hi aro puya atangkai em kan ngai mai ai kan han ngai mai ai hian atangkai in alo ril ani
ti chuan a size chung chang apoka hemi picture a hina chiang zuala hei hydrogen tu te ema ti chuan lithium te sodium te potassium te rubidium cesium te alian thla tual ani chu khlak in lian thla tual helama po lian thla tual ma se veilam atanga itran chuan hei ta tanga en phei chuan vei atanga liana te phei tual ti te kha ani a ti chuan hei hi periodic table ama kan soi to zong te po kha heti hian hlom takin a khai khom thei bok ani khati zong kha tun tuma kan zirtir helai tang kan han pek chu le thei chu ni a thlir tu te in zawai chunga lom thu kan soyatin in zirlai kan han soi tak te po kha I a thek thuak period engemaw zat a zirtir tur kha minute reilo te han khung kan tum na laia han soi buar chuar te han khak sual nok te po mang chung te po chu hun chep lutuk le hetiang kara buat sai ni wangin ngai thak dan te po kan thiamanga in lama I engpo ni se thanem ngai takin in bo zui chuan engmoti kong tak chuan son na kan nei kan be sei ni kalome